ropui te Easter Sunday chibai kabo ka chu voinia hian zawng na tla bule na rongbol tu tam tak Easter Sunday limpaka in lo man ka beise ka sermon video ka tihchhuahna sa khan Isua Krista alokal maidon lovani ti thupui manga sermon te tihchhuahna turin thukai khom na ka siama chumi bo zui nan chuan voinia hian Easter Sunday pualin Isua Krista hi alokal le ngei dona nima sela alokal le thuai don lovani ti thupui pangin pathian thu soirik le kan tum don ani masaberin pathian le khathu thiang lim ilo chiarang u chanchin tha Matthaia ziak bung somni le pali chang som pali kan chiarang e tin heram chanchin tha hi nam zawng hriat tirna turin khovel zonga hrilin a omanga chumi zoa chuan top na chu alo thlengang heram chanchin tha hi nam zawng hriat tirna turin khovel zonga hrilin a omanga chumi zoa chuan top na alo thlengang lalpana thu kan chiar malmin som sakro se ringtute zinga Isua Krista lokal lehna tur ngai ven a hlo ema a chan ber chu he thu hi kan in thlamwan ton na tur ani Isua Krista beise na kan nei lo chuan khovela mi khongai thlak ber kan ni na a om theia chuwang chuan Isua Krista lokal lehna hi ringtute kan in thlamwan na le kan beise chan zinga poimo ber ani nima sela kong le lam zonga kan chui chuan he hnu-a thil lo thleng tur daniala le khabu atanga zol nei chi hrang te hrilok na kan zir chuan emo thuthlung thar bible thupuan kan chiarin emo Isua Krista lokal le na le akai hnoi chhinchhiahna ni hnu-a thil lo thleng tam tak te awang hian khovela mi tam tak an chi ai to a zirtir na diklo tam tak po a chuak to ani hetianga Isua Krista lokal le na ngai poimo a zirtir na dik lo tam tak lo cher chuak tu te awang hian voinia po hian Isua Krista lokal le na chungchanga kan film khur ngai te tlem te nima sela poimo tak tak soi ka tum dona kan thupui chu ka tarlan to ang khan Isua Krista hi lokal le ngei dona nima se lokal le thuai don lo ti ani Isua Krista lokal le na hi chu ringtute zinga tam tak soi angai lovanga nima se alokal le thuai don ani tia zirtir tu sang tam tak an omlaya alokal le thuai don lovani ti thupui han manga han soi tur hi ahuphur om ema nima se he thu hi lalpan hena kadon nive tlatin ka inhria khongain atop thleng min lo ngai thak sak don nia voinia he thupui ka thlanna chan chu Easter Sunday poimo zia kan hrevekanga nima se kan soi zinga mitam takina kan la soi lo nia ka hriat Isua Krista thuneihna ronin her danglam hi ani Isua Krista a thih a thawhleh hmaa chuan emo Good Friday a thlen hmaa le Easter Sunday a in her chhuah hmaa chuan Isua Krista nge hian ni hnu-a thil lo thleng tur a zirtir te a hril fia chu a zirtir te chuanin mangang emin an ngai thla a zirtir tu chung ni te chu chung thil te chu engtika nge alo thlenang top na ni isoi fo hi engtika nge alo thlenang ti in Matthaia bung somni le pali chang somthum paruk kan chiar chuan kan hmu ani Isua Krista chuan chung ni te chu a hun le ani te chu pa chau lo chuan fapa po in a hrelowa vana vantir ku te po in an hrelo ati he thu hi amak ema pa ina hriat fapa ina a hriat lo chuan emo fapa ina a hriat lo pa ina a hriat si chuan pa le fapa chu pum khat an ni theilova hriat na in anglo na chu an thil ti theina po a in anglo nge yang ti a hriat thei ani chu ti ni chuan he thu hi pa chawina a hriat fapa po ina a hriat lo chu pathian pakhata minung pathum thil ti theina in tluk tlang kan ti hi atik lo thuai thei ani imasala he thu hi he di zawng hian ngai tua ka duwa Isua Krista a thih hmaa le a thawhleh hmaa a khovela a mawhphurhna le a thuneihna hianin tiam chin anei ti heni chuta chuanin ni hnu-a thil lo thleng tur chhinchhiahna tam tak mangai na lo dai tur te mi tam tak anin huat tur thu te
adin man tir tur thu te indo thu lo thleng tur te ni thima changanga thla thisena changang ti te hri alenganga lir te ngingang ti te chu chhinchhiahna tin reng zinga alang sar pol anni chung hnu-a chuanin tawpna alo thleng tur ti mai lo chuan Isua chuanin he ram chan chin trai nam zawng hriat tirna turin khovel zawng hril ina omang tiani pathian thu kha chiang takin lo chiar le ila hril ina omanga chumi zuwa tawpna alo thlengang tiani helaya hrila lo om tur chi a hi Isua Krista in leile vanu thuneihna zawng kanhena pek ani to ati thei hmaa a thihna le a thawhleh na alo thlen hmaa chuan Isua thu soi thei to ka chu he ram chan chin thra hi nam zawng hriat tirna turin khovel zawng hril ina omang atini hrila om tura kha tuinge hrilanga tuinge mawhphurhna la ang ani lo chuan ama Isua Krista ve khan a thawhleh huna he a chan chin thra a dik zia hi ama khanin a puam zel don nge ani lo ve po in tun ma ang bok khan Gabriel te kha a puan tir le don nge van tir ko te hi a mang tangkai le don chan chin thra puang turin ti a kha zo na lo om thei chu ani ni ma sela Isua Krista a thawhleh hnu-a ero chuan a thuneihna te ani dan phung te a pathian na te chu alo danglam ta a thupek ropui ber the great commission kan ti Christian te thurina poimo lai ber Matthaia bung som ni pariat chang som pariat thu-a kan hmu dan chuan Isua Krista chuanin thupek ropui tak mai the great commission order a chhuah don khan leile vana thuneihna zawng kanhena pek ani to ti kha asoi ma sakherani leile vana thuneihna zawng kanhena pek ani to ati hma chuan chanchin tha hril poimo zia chu soi mahse hrilina omang atia mawhphurtu atarlam lovani ni mahse Isua a thawhleh hnu chuan thina alo hne-a alo thawhleh hnu chuan leile vana thuneihna zawng anhena pek ani to thu a puang chuak ta chutia a puan chuak vele chuan thupek a chhuah ta ani chu a thupek chu kal ula nam tin zinga mi zirtira siamro ti khani he hi chanchin tha pon a poimo zia Matthaia bung som ni pali chang som pali a soi chhun zomna ani chu wang chuan Isua Krista lo kal le na tur chhinchhiahna hi hrileng te awangin kan in soi thai mai thei in do na te awangin kan soi thaiang a tha ni thima changa thla thisana po a changang ten heilo thil tam tak chhinchhiahna dan bo chepa lo chuak tur te po Thessalonica le khathon ziak tu pola hun laia tangin dan bo chepa boral fapa ana tho chu pola hun atang khan alo thok tan dai to ni chu miam zia chu ma na tanga fo inni thleng hian Isua Krista local le ma a thil lo thleng tur chhinchhiahna tam takhi a thleng meka a thleng zel don ani chu ani lain voinia hian heng tu lai hripui hlau om na te nat na te le indo na lo thleng te mishing in huatna in hekna sual ti puna lo omna salutuk hi Isua Krista local le na tur chhinchhiahna poimo tak ni mahse Isua Krista local le na tura lo in ti thai le lo phok lek le lo buai chiam na chi ni in alang lova Isua Krista local le theina tur le rorel tura local le na ture mo kohhran la tura mi thiang him lor tura local le na tur chu daltu chu a kohhran te rongbol hna hi ani kohhran in rongbol hna a thaw zo ma chuan Isua Krista rorel turin a man thei don lo ani a chan chu Isua Krista hi rorel tu fel le dik tak ani a engma tisual theilo du sak bik po nei lo thei bik nei lo wa rorel tu tur ani ama chau hi rorel tu dik om chun ani rorel tu dik tam tak an omanga ni mahse engkima fi an dol lo mai thei ama ro chu Isua Krista rorel na ve thung ro chu ti dik lo om don lo vani chu ta chuan dik taka rorel tur chuan khovela mi zawng ten chanchin tha an hriat a poimo an oilo chu an ma ni thun ro se chu wang chuan he ram chanchin tha hi nam zawng hriat tirna turin khovel zawng a hrilina omang ti tu khan kal ula nam tin zinga mi zirtira te siam ro atitani ti chuanin kal ula nam tin zinga mi zirtira siam ro ati te kha van tir ko an ni lova mi hring te an ni a kohhran te mawhphurhna alak tirani chu mawhphurhna chu mi hring te kova atlak ta ka wangin tu manan soi theilova ke ni ringtute hianin Isua kan ngaya
chatuan ram hi lo thleng thuai se Isua Krista ro rel na hi lo thleng thuai se ti kan du phot chuan a chan chin tha rong bol na hi hei aya uar zok le hei aya chak zoka mawhphurhna kan lak apoi mo ta ni chu voini han kohhran ten khovela chan chin tha hi mi zong hriata kan puan chhuah ma chuan khovela hen eng ang sual na po ti punin lo oma se hri te po voi sang khat lo leng to ma se indo na voi sang khat lo thleng to ma se ni voi sang khat thimin thla voi sang khat thisuna lo chang to ma se eng ang po harsan na alo thleng ani po in kohhranin kan mawhphurhna kan hlen ma kohhran hian kan tangkho memo kan mal tan emo chan chin trai nam zong hriat tir na tura khovel zonga puana a om ma chuan Isua Krista hian fel tak le dik takin khaibik nei lovin ro arel thei don lova mi in an lo hriat phot chuan chu an du thlanna nia an rin lo chu an ma ni lam chan ani eng le khole an hriat kha apoimo lai chu nia Isua Krista ro rel thei na turin varil hriat kan mawhphurhna ni chu hril hretu kohhran chuan kan mawhphurhna kan hlen ma chuan kan lalpa hi local nge tura kha a local mai don lovani ti hi Bible atang chiang takin kan hmu ani chuwang chuan Jacob le khathon bungthum chang khat kan chiar chuan unaw teu injinga mi tam takhe zirtir tu lo ni su ati zirtir tu chuan pathian ro rel na chu kan ma chhon le zol don ti kan hmu ani chuwang chuan khovela hian zirtir tu tam tak an lo chuakang zawng nei der le zirtir tu diklo tam tak an lo chuakang ti kan hmu ma na tang to vo in ni thleng hian ram tin history kan zir chuan America ram an ni emo Russia ram an ni emo ram sang hian he Isua Krista local lehna den chen hianin kal sual le kohhran a peng sual tam tak an lo chuak to ni Mizoram nge ya po kumsang ro rel lo tan tu kan ni thum nuk mai Mizoram nge ya po lalpa local nge don tia lo in bua se rup hi tam tak mang ang tam tak chung kwa chi ai tam tak kan lo om mai the po ni se heng song hi adik lo ka ti lo adika ni ma se chi ai na le mang an na tur om lo heng hrileng te po hi mi hring kan sual zia tilang chiang tu lungphun pakhat ani a indona lo thleng ani pon chung chu Isua Krista local le na hun tilang chiang tu min hril fia tu kan thin lunga min hria thar tir le tu lungphun atling ani ama ro chu Isua Krista a hringa hrana a kohhran mi thiang him te lor tura a local ni ero chu kohhran ho te na chan chin tha kan puan khovel zong kan puan chua ma chuan a local theidon lovani ti hi Isua Krista ringtu kan ni chuan hei kan kova a in nga tlat awangin kan hriat thiam angai ni chuti lowa eng apong apuya lo in ti thai chiam ang chi kha pathian thu kal ani chuwang chuan unaw teu injing mi tam takhi zirtir tu ni lo du su chuti lo chuan ke ni zirtir tu ho hian pathian ro rel na kan vak ma chon le zo don em pathian thin urna emo pathian ro rel sang ne kan ma chon le zo don ani chu ani awangin voini hen kan lalpa local le na tur chhinchhiahna tam tak chu alo thleng to alo thleng zel don ani ni mahse heng har sat na zong hian min hriat chhuah tir tur atana ka beise le ka cha du ber chu chan chin tha rong bol na hi uar zokin i beyang u chan chin tha puang tu te i tran puyang u i tong tai sakang u voini hen chan chin tha awanga chuk chawa re thei tua reng te an kha zel te ka en hian tu ma re thei le mual pho soi tur ka hrelo ni mahse chan chin tha puan aya mani tui zawng pathian thu be chan thowa mani tui zawng a tlan tam reng hian lalpa hena leiba pek tur hi an nei bel cha an fa te hianin khoya po ni se an nei nung po ni se mi za an hlongai lo chuwangin voin ya hen kan pathian thu hi chik taka kan en chuan Isua Krista alo thawhleh khan leilevana thuneihna zawng kan hena pek ani to chuti chuan kal ula nam tinjinga mi zirtira siam ro ti hi thupek alo chhuata ani chu he a thupek hi mi hring kova lo tla ka wangin kan lalpa local le na hun hi kan kova a in ngatani ton ma atang zonga mi hring te hne na thu soya mi hring te mawhphurhna pethin tu kha voini thlenghen alapa ngai re chuwang chuan voinia hian Easter Sunday danglam tak mai ani chuang lova ni mahse kan thupui ero chu danglam mai thei kan lalpa Isua Krista alo kal nge dona ni mahse alo kal thuai thei don lo khovela hen nam tam takin chan chin tha an la hrelova lakol sen tak then om te po la that
thenom te po la nam tam tak an Amazon ngopuya hianin midang ne na la in chia pia lo nam chi sang hi an la tam chu mai ni lo India ram chung Andaman thlir kar ngei po Sentinelist kan ti khovela nam kol sen ber an lo ma chung mi te ne na chanchin tha thleng tur chuan kum tam tak kan la ma ba ka keima ni ringtute chung kwa po hian chanchin tha puan dar na lam ai ma in a hreto sa in shil non lama hian kan lo man hlel thina a hreto sa le lo nun pui to sa ho in ti hlim na le keima ni chung rila kan lom na tur ringot kan lo ngai tua hian chanchin tha rong bo na konga hian kan lo chak lo thei chuwang chuan vo inia lalpa local le na ngai tu apiang te tuna hian kum sang ro rel tur ni ropui tuna hian lo thleng to ro tia aw lovin chu keima ni tan alo thane mai the mahse Krista ril ru atang zok chuan heram chanchin tha hi nam zong an hriat a phu an hriat nge hi kan mawhphurhna ani chuti lo chuan kan lalpa Isua Krista local theilu kan lalpa Isua Krista hi pathian in khovel mangai em awanga local ani pathian in tu te hnambik emo mangai awanga lo tir ani lo pathian in tu te emo chandam adu wang chawa lo kal ani lo kan zawai min chandam adu awangin athutiam konga hian amuang ani lova kan zawaya kan hriata kan lo sim adu awangin keima ni lama hian ado thei mai zo ani chuwang chon voina u le naw te u Timothea thon ni bungthum de bungli kan chiar chuan khovela ni hnunga thil lo thleng tur zinga grill lam korap tam tak alo thleng dona mani mangai tu te tangka ngai na tu te intivei chapo te pathian soi chatu nu le pa thuai lo lom na chang hre lo thiang lim lo mangai na pian pui nei lo hoi kombol te le hek tu in sum thei lo mikol sen te thadu hau lo te vervek te thun hudon lo te in ngai hlu te pathian mangai aya ma ni lom na mai mangai zo pathian ngai sak an nan neya athil ti theina oi chuang lo te ten zirtira diklo tam tak aron chuanga an bengte zata wanga an du zawng thu soi tu khom tu te an ron la chuang chung ho zong ni nu nga chhinchhiahna zawng su lo thleng mahse chutiang kara po chuan chanchin tha tui pol lo Isua Krista mai na wanga he a thih na le phuma omna le a thawhleh na le a mi thiang him te ne na a in lar na hi a puang tu le a vong tu le a nun pui tu ni ram turin kumin sang ni le som ni Easter Sunday gen ka chawe du chawani in zawai chunga lom thu ka soi lalpan kan thu soi kan tirik chunte malmin som sak theu ro se kalome